Lalpa i hma ngaihfate an dam lo ve. Nang dam na thlarau leh taksa dam na Lal Krista lo leng leh rawh. In zavai Lalpa Isua min chibai ka buk leh che u. Vawiin November nili kum 2021 hei unau Lalun Nemi rawngbawlna Mualvai phei Churachandpur khawpui chhung Mualvai phei veng Manipur fiah deuhin kan sawi nih chu Mualvai phei veng Churachandpur khaw chhung Manipur state tikhan lo chhinchhiah ta ila. Ka va kal leh a, Pathian thil tih ropui tak tak te ka va hmu a, chawhma lam chhung zawng chu thlarau tulna in a lo tul a, chawhnu lamah rawngbawlna an rawn nei a, Keifang lam Mizoram Keifang lama mi Unau Nusai Rengpui Lalpa tih damna ropui tak mai a chang tlat mai a, chu chu video rawn dah ka tum a ni. Chu lo pawh tukinah khan tawng rei tak tawng thei tawh lo ih a ka atanga ri chhuak thei tawh lo hrim hrim a ngawi tawp mai a kha a rawn tawng a tawng hriat loh te nen a rawn ri chhuak nasa mai a a tha ta vek a chung video te chu kan en dawn a ni chuan chumi hmain mipui te hnenah khan ih naktuk November ninga Atang hian rawngbawlna chawl rih dawn, Kohhran kan inkhawmpui dawn a, he rawngbawlna hi Kohhran huang atanga rawngbawlna a nih avangin, Kohhran behchhana rawngbawlna a nih avangin, mimal rawngbawlna a nih loh avangin Unau Lalnunemi Mizoram UPC Kohhran behchhana rawngbâwl a ni a, mahse Kohhran bik duhsak awm lovin mitin tan pan theih a ni a, chutiang chu a ni a, a lo la. Inpeih lo deuh naktuk atanga Pathian ni thleng hi chu tumah a khawih dawn lo tih kha amana a eng a nih a program a ni a, kar leh lam khawih tur a la full bawk si a, lam hla atanga lo kal tur rawn kal tum te pawh eng nge nih Lo nghak leh rih lawk turin kan inngen zel kha a ni a, tin mikhual neih chungchangah te pawh Kohhran hoten tunah rih chuan kan eng nge ni kan theih tawk kan tlin tawk a ni rih tih kha kan han sawi leh a, mipuite min lo hriatsak dawn nia. He tihdamnaah hian za a za chuan an dampui chuang lo. Mizoram atanga lo kal te eng eng nge ni I danglam em em leh beisei ang em em a thil thleng chiah lo te pawh an awm ve tho bawk a. A dampuia ten an dampui chiang em em bawk a. He Lalpa hnathawh tih dam rawngbawlna hian eng nge nih kan tan damna a ni thei a, a dam ve kher lo thei bawk a. Inhriatthiam tawn kha kan ngai a, Lalpa ah vui lovin marawh chu a tam zawk kan hmuh hi chuan an thatpui zel mai chu ni a. Ropui kan ti em em a ni. Chungte chu kan han sawi hmasa leh duh bawk a ni. Video lo share a, lo thlir a, lo comment tute zawng zawng chungah khan lawmthu kan sawi duh a. Tin, Kohhran bil zuk vawrh lar tumna maw, zuk zuk eng nge ni Kohhran hming zuk tih thang mawi tumna lam rilru kha a awm chuang lo reng reng a, a langsar em em a chu a rawngbawlna huang Kohhran ten kan buaipui a. Ani pawn Kohhran behchhanin Pastor te nen, Kohhran upa te nen, Kohhran mipui te nen he rawngbawlna hi inpui tawna kalpui a ni. Chuvang chuan Kohhran rawngbawlna a ni a, a hmanrua atana, a speaker ber atana unau Lalnunemi kha Lalpan a hmang a ni mai. Chuvang chuan mi tinreng te tan pan theih reng a ni tih lai kha kan han sawi duh a. Tlema eng a nih a Kohhran chhungkaw bil deuh hlek ang tawngkam amaw? Kohhran mite lo thlir tur ang deuh hlek ang tawngkam maw lo awm zeuh palh laiah te pawh rilru zau tak min lo put sak hram hram turin kan han ngen cheu a ni. Engmah kohhran inthlirna rilru kha kan pu lo tih erawh chu min hriat sak ang a, kan hmuh leh kan hriat te, Lalpa thil tih ropui leh a thudik te phak tawk a rawn puan erawh chu kan tum zel dawn nia. Video chu tunah hian i lo thlir ho ang u. Kan Kan unaunu khu keifang keifang atangin an rawn kal a hei an rawn zawn lut a ni a an na ve hle mai a hei na chhuak a umm an rawn zawn chho a ni kawngaihthlak khawp mai hei umm keifang tiraw ka pi umm tunge hming Sairengpuii aw keifang khawi veng ber nge. Dawr engtin nge an tih kha? Dawrkawn aw Sairengpui Keifang dawrkawn a kawn zau lai a khawpui lai kha a nih hmel e umm aw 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 umm rawngbawl tunu hi ah chawhma lam an tul a an in an fian rial a an tawngtai a thlarau lam hla ten kan han sak pui a a tul te an reh chho a hei umm umm. Hei rawn hruai lut zel ro rawn hruai lut zel ro ti hmiah hmiah tawh mai ni. Lalpan chakna pek zel an duhsak ang. Keifang khua ni kha Keifang khua Mizoram. Ana rei dawn lo a ti ana rei dawn lo a ti. Zawi te khan mut riai riai ula chuan in in ti thal dawn nia eh in ti khup dawn nia hei eh hei a kal a hei a kal thei ta hma khan a kal thei lo rawn zawn luh kha nia tiraw aw um um khan na ila nei em nei tawh lo maw aw keifang keifang dawr kawn. Aw hei aw tunge hming kan tih kha aw unau nu Sairengpui hei Churachandpur mual vai phei ah eh unau nu lu nemi inah kal auh auh tawh mai a na rawn chhuak leh emergency takin rawn zawn luh a ni a eh hei a lawmpui awm em em a ni umm i kal i a kal theih loh hian engtinge a kal theih loh in a awm thin mi a na chhuah hian. Aw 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 umm umm aw a rawngbawl tunu pawh hi lawm a ni aw eh a nu mawi ni aw chaw pawh ei thei lo maw umm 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 a na kha tung khan a reh em. Aw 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 umm a ke lam hi chak lova tian aw a chung taksa chung lam hi a lo thau deuh viau a mahse hei engti eng eng maw aw eh aw A va ropui em, unau la nunemi kal tlang hian Lalpan thil tum a nei thin a, chawhma lam khan hei thlarau tulna in a ni hi a let reng mai a, tawngtaina te kan hmang a, tawngtaina te kan hmang a thlarau lam hna te nen chuan a rawn inti chak thar leh a, thlarau lam tulna ten zawh khan rawn ko lut rawh u tia tihian a taksa hi hrim hrim hi chu unau la nunem hi a chau a ni. Umm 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 a lawmawm lutuk e umm. Hallelujah. Isua hmangaihna leh thatna leh zahngaihnai faka leilunga kan damna mai ni lovin vanram in eng leh malsawmna kan tan a la buatsaih nia aw. Khawpui thianghlim van Jerusa lempang tute kan ni. Mahse, chu khawpui panna kan kal lai chuan Lalpa i hma ngaihfate an dam lo ve. Nang dam na. Thlarau leh taksa damna Lal Krista lo leng leh rawh. Kanan ram dum leh vang i fan lai ni kha. Natna hrehawm tuar riang vai fa te. I hnen ata thlamuanna kim an hmu. Nang damna thlarau leh taksa damna Lal Krista lo leng leh rawh. Ram ni tlanga lova chuan lal pan ro a rel e. Sualna en min chim buai tawh lo va. Thlemna thli ten min nuai tawh lo vang. Nang damna thlarau leh taksa.